ola hei upianga chanela hian puthangkura a anrin na rap thaka tikhop maya chumi chungchang choi voin chuan avoi khatnan kan enanga kepon kalangai tha ngam chia bigri lawa tia soi hota na kada thatania arei thokhat to en turang ang teni den to karinga tichuna dang te po kan la bi ho zel turanga yang engponi se tun tuma chuan hei en photango salim veng o veng roi fil sira kwan kanomani kau han lampang hi eng kau han angai lo nun na lal chung kwa tia mi na min khiat mo tu na phei chon kanin lam na bera ya nun na lal nam kanin tia chunga chuan pui thiam pakhat jinga katel ve ni chu jinga pakhat ngoro chulai chu putheng hanin zo zau che ka va cha ve rem tia rem tho ve nun na lal nam chu ama sabaret bezawrama amen parang zongen engzame o mangche kan tam lo khop mai khoi mai chuan kan om ve ti dia temin kan o ve ra sang ni khat ba kan ni lo ani chuan en mo patheng nia bezawram pui karin zo ta sang ni tha bon vel in om ta ani chuan patheng enge ne nun nalal nam ti chuanin enge ne soi zau dan teo mem nun soi zau thei puthenga thangkura kan ti thin khan ya hei anni hi ansa enge an ko ran ansa khowon chungchang hi soi ka shele zau thina palola chiang ngai me lo maro chu ti khan aron soi chiang viau moya la chung kwa kan tiang chi kha an lo nia lal chung kwa ti soi ri ke chon an hla ho an lal chung ko hlan ti thin ang kharil ro hen ron langa chu ni photta se lai tin nge an ko ran an sa khwa chongchang hi a soi fia an ngai tha tek kan pi le pu te na sa khwa an lo nei sa chung khwa nu van pathian ringa an lo kala kha tu na hian kan mu fu ve ta ka wangin akhana din thar po kan ni lowa tin founder po kan ni chuang lowa kan din po ni lo kha kan pi le pu te na pathian ring chung eng kim man lo ti le khua an lo din po pathian ring chung an lo din eng kim man ti don po pathian an lo rin khami kan lo mu fu ta ka wangin nam kan nam po hi pathian din le pathian nam than kan tia mi tu ma en ton lo le nam dang ti dan po en ton lovin kan nam hi pathian ni na akong tele adin na te kan ni ti mu in ti hian nam sa khuwa in kan kal top mai ni ani chuanen zo zau je ta chela em hun tun Christian chu Christian vek kan ni ta kan soi tum chu mitam zo kana cholni kan ser hi in ser ve em hei sir anti ang tak hian kan ser ve lova kan mang ve mo ol na hun rem sang le in pol khom na hun rem sang kan manga ni ser bik kan nei lo he tiang ang chuanin heng hi chu mi zatlang pui le ramina alo man ani ban kan mang ve mai ani ani chuanin ani le kar khat chung ni sari chung kan tia hianin zana tin khomin nei ve thinem kar ko lak lo hian kan nei lem lo cholni hian kan in khom tok mai chu chuan kan ti do chu kan ti kim ve bei thei mai an sa khokal phung aron soi chianga hei ka point thin pom lo mai theya mizo history sang te ate noi thon thu zong atang tia ka chiar ve atanga ka hriat fia ve dan chuan mizo te na kan pi le pu te nam mol lungbul thingbul lungbul bia an ti thin hi kapom hau ro mai ke chu kan pi le pu te khan khuanu an bia khuanu pathian siam tu o man ti thin khua jing nu ti te pon an soi thin ama ro chu an thil cha sang kha chu kan va che kil ke kan va soi kil ke lem lo nga ama ro chu khua jing nu an ti khuanu an ti hei tu na hla thua te po kan man pathian soina na kan man tak khuanu hi siam tu hi an pathian biak thina ni ti chuan
ram huwa yan bia kan ti te thing bul lung bul an bia kan ti thin te hi chu bia tak tak ni lovin an watlon thina ni in thoina an watlan thina khanga khan an ni hi damlo na thlen tu te le har san na chi sang sang sian sak tu khanga ngan ngai thina wang khan an ni hne na khan atlon lung oina an voin thoi thin chu wang chuan kan pi pu te thing bul lung bul bia an ti hi chu kai chuan kapom lo khuanu hi pathiana ta na an pom chu ni chung khuanun bok khupin min thliranga an ti thei re theite na khuanun zaya ngayanga an ti thin te kan thret tong kama te pokan la mang fo chu wang chuan thing bul lung bul bia ti hi chu kai chu kapom lo da na ni heng hi chu ram huain lo tlon na chi khat ve mai ni ti chuan hei puthang kura te hian kha enge hei hi khovela hian tuna hian folk religious kan tiang chi hi kalpuin la tam khop maya tin khu Iceland kan ti ho te Vikings ho sul nu omna te pokwan an Vikings rin na mo hatiang ang chi lo la lung len tlat te khami tam takan omani Mizoram chawni lo nia man lai pi le pu te sa khuwa ngai san na le biak na hi khovela het ala thanem khop mai ni indu chuan a percentage te kan han en chinula folk religious kha ang poni sela kan Christian na sa khuwa na tang chuan sa khodang an ni hi sa khodang kan pi le pu te sa khuwa kha ram huai lau sa khuwa kha ti mai tiang kha khan ni chuan an labia ani chuan pathen zona kharon piang zela arun deuh mai thia then chu poilo wangem poilo Trinity kan ti hi in ring nge oneness hemi Isua pakhat chau ring tu in ni Trinity po ani lo oneness an ti chuan in ani berang chu pathian pakhata om ti hi chu kanin nga na ber chuan ni joke chu ti chu UPC te nen in soi tamai la mi kan va riam lo tur anga la in zul deuh tina kanin zul dana chuan Isua hi kan lam ngai lo wa Christian kan ni ma kan pi le pu te sa khuwa a khan kan oma Isua po hi kan lam ngai lem lo wa amaro chu Isua ring lo han tia khan Isua hi chu miro pui tak pathian akiat anga martar thak ngam miro pui tak kan hi kan pom mani ve thungana ngor zona lo piang le patheng eng wanga Isua mini lam ngai lo ngin ni tenge kan pi le pu te khan Isua hi an la khiat meu lo wangin Isua lo lan ma da ya kha an pathian biak chung khuanu an lo biak kha ke ni chuan kan betlang mai ya in la zom zela kan la zom zel mai ni kha ani le kha chung khuanu kan ti kha hoinia Abraham te sakate pathian zakupate pathian Israel te ka pathian kan ti kha ani ve thawem anni kha namin pathian in ko wa keni po namin men ko wa pathian leile van min siam tu pathian kha anrin ani chuan kan rin in angania awan ro pui pu thang ko ra te pu thlenga te sa khuwa hi alung len tu ta chuan alung len thak don lutuk abi ni ana don lutuk hi riat sa re ga di enge class 11 zirlai buwa kala she dang zo history subject ka khan rin na sang sang kan zira khata khan hemi Islam ho sa khuwa Muslim ho hi kan zira there is only one God Allah ti vel chau khania pathian pakhat chaw ma aming chu Allah ni tiatin Abraham ti vel te po ani chho ve nu ka thil chi sang sang kha om chho ve a chip chiar lu tu kha chuan a soi thei lo nga amaro chu an rin na khan kan rin na ne na han te khin po khan pathian pakhat chu kan bia ni mai long mo ti kha ngai dan kha nei ve the ni tin Bible le lin masak an soi dan an zia dan ziak mi te le a chui mi te chuan Bible ziak masa ho a hian emi an zia na tonga hian Allah ti in pathian Christian te pathian po hi an soye tin ngain zia ka chutiang ani le zel phei chuan Abraham pathian ve tho kha is hemi Muslim te pon an biak chuan keini pon Abraham pathian tho ka kan biak ani a chuwa chuan pathian pakhat ani hi kan biak lo te hei tuna puthlenga te pon an pathian chu leile wan siam tu pathian kan bian ti ani chun
pathian in ang vek chu biak dan sang sang in kan lo bia ani mo tiril ru hi aput ve theini amara chu chu mi ril ru kan puta kan ti noi chuan kan rin na ti dal thele kan ril na ti che thei thil tam tak mi tam taka kan christiana atanga thlir phei chuan rin na ti che thei tam tak om ti kan hriat te langai amara chu thirna thui dewa tanga ngai to chuan he folk religious hian lunga ti leng thei viawa tin rin na sang han en hian ril ru ngai to na ati zau huau thei ve bok ani amara chu a eng ber nge thaber ka re thiam lo ke ni chong christian kan nia kan sa khua kan rin hei thabera kan ngaya ai suwa kan ringa trinity kan ringa ke ni presbyterian ngat phei chuan chuwang chuan kan rin na nget tak chung khan heng te hi ngai thaila a tha ome tin makwati awa soi chiat chiama a lo oma rap thak wati chiam poka kai chon tul ka ti ber lo tlat thei chu ektin kalpui zel dan kan enanga heta delete ko ran ang chi te no pang le khazir phal lo chu tiang phal lo tiang chi kha chu adi khau lo amaro chu min rin na heti zonga anti du ni chuan kan india ramina aphal dan ang po ania chuang chuan han ti chiam theina kha omlem loin ka ria ngai thazel phot tia nge ni in ring ve mai o bible chu kan ti lo wa mo ma se sa kholung phum kan tia bu cha ve tak kan nei ni a than pain o than pain la bu ko a than pain kan nei bok ngoro in khom huna kalaron chim ve am koi khachu ta salema fil bula to la chang kan khom ma mo chu ni lokal do nia ole ani chuan tu ziak nge tu chu mi thu le da in bible chu tu sia khang rang mi pali panga velin kan sia ka mo ke mani a pathian thu lo theng kha kan sia ka chu kan sia thian thei zong zok ma chuan literature committee an oma chung ho chuanin an han sipi ma kan sia zong zong kon la vek chuang lo wa bible lang tho ni chu bible ko he nge ni Catholic ko kan masate chuanin to na Genesis le thupuan ma atel lo apokrifa te pon nei tela ma chu Protestant hiani le khabu ran an lo nei ta tiang deuh tho chuanin ni malina kan siak zong zong ko la vek lovin anga khanin a hu hawa kan man tu ang chin pe ka tiang ngan thia ta kha committee chuan an lakho ma chu chu buwa kan siam ve ni ka lo hriat thin danin ka hriat thin dan mai nia lal chung ko ka ti jong ko ran pol chuak pa ngai hemi ege rin na bible chunga tanga peng chuak ang turen ka lo ngai thina amaro chu lo ni der lo mai kha ka tiang thlap kha lo ni ya thil sang te o ma hei kan ril ruam mi tam tak chuan rap thlang lu tu he tiang te mi zorama om heng tingen om thei trong kam na deuh mang te pok no mai thei amaro chu ka ti thina ngai kan christian kan nia kai ni chu mizo tam ber hi ti chuan vairama hindu te muslim te ni ring lo mi te kan an ti thina an ring ve ani mo ring lo mi kan ti te kan rin khan ring lo ani maya an rin nai jon ring ve tak mai nia ring het ve tak mai hin ni thina Hindu ho pon nia muslim ho pon nia rin nai nan ru em maya tet de tanga pian tira changan lo in zir tir to han in le tir mai dai christian han in le tir mai dai thil har lu tuk tu ni ka re thina in ngai to na ti thui do mai pakhat chu hei missionary te kan zuk tir thina tiang hian school ten zuk dina ti khan christian a ten leta muslim te hindu te an zuk let thina kan aizol kho pui christian tam na mun ngei mai a hian aizol mos vela mi te an enge acting en soi ka hrelawa an pui thiam de sokal kwal ta sela kan no pang te kan thenom pa te hi an sa khoi ron la lut tamai sela acting e veng chung hen kan thirang mi zo pa ngei mai kan mu lai ngei mai muslim amo hindu amo han inlet mai sela veng chung ina kan ti da tu ri chu pui ve de view thawin karinga chuwang chon midang sa khwa an leta an lo en dong an lo ti deuh te o ve le mai ati na ril ru te hi kapu ve chin kan fe takwar mai christian la bu ko nang mani la phua hen tlang puyang hemi min tam zo kan man hi in bang tel ve thaw ma kan mang lo
cái mà đi ra lắc cần lòng ít phua te tel ve hian lo tel về tun ngoro chim watanga ni chu ka ka upian te po Christian kan di lo tin na Christian la buin mang em ti te chu tak tak na hey upian a hi kom thiam ka ti khop maya a zona tur poi mo ang si a point chat thi a thei kop mai hei zona poi mo mitam takina kan zo chua thei lo turi a zo chuak thei thin tlatani a thuak hi a thariau ani atin da ve min bible a chuan da ve chu ka la chu i se mai thea chen chuan sui lang tai la trong trai na tu se jai min thang na a sak te siam pui le la biak thom man a sak ka boi long dam chung ni ka sia thiam ta te hen te kan da ve ai khiat la to rang che chu khaya alo ni chu mo le pan khen a hi alo mi duai lo me ro pui amak hle maya hey Joseph zai ming thanga na tong trai na saka chuan ka tong trai na a chuan hei thu nei na le la na isu na chan hi ki te kha ni sia nge om zia ne Christian kan ni lon ti box isu ya man lai pi le puterin na ring an ni si chuan isu karin dan chuan ti tiang rin dan mai shet na tur te polo ma na ma se kan lo rin dan ka ngai dan lo rut ma saber kan soi ve shim shimange hi tiang pola alu ma a phu he nenga an bible an da hi chuan emo la bunge isuan ti te kha chon pai mai lo mo te ka ti ril ru ani la that tak ani a phu kha nal khop mai wangai thave chin ro hemi kautan protestant kan sang kan dia hian kal swal kal diplo pom lo bi pen nei an ni chuan kal dana diplo an tiam che pom pui thei lo ten nei an chu heng hi chu ran pai kan da to pa kan pom pui lo lam kan ngai tua lem lo wa ama ro chu mi zo te na kan sa kho di tak ni to ra kan ngai a chu to na sa phoi na min ron phun sak mai ni lo to na kan om na pathian min ko na kan nam sa kho en kim na he ania kha chu Christian an ni kha chuan an Christian da nan kal mai kha thamaya ene chu zo sa kho kan kal mai he a thamaya hei hi khebe kilang chuan kan soya kan phia suda ho te po an nam sa khuwa inan kala Christian chu tian te chau zo an nia kha tiang ang deu khan kan nam sa khuwa hi khe khoi lang chuan he ta hian zoram mi koi te hi kan la kal vet karing kan var deu kur mai nam sa khuwa dilli kau than kan tiang chi te enge mani da in move tan le đập nắm mắn tùy pui này chú ở trà cắn thì khóc mày mà rồi chú anh ăn tắc nghe anh thu rin nia anh nghe nên ngán na Bible anh nghe anh nên ngán này anh nghe này tiếc tôi tiếng là diệt chiến em cái này lố vào về mặt thà tiếng nên tiếng nghe này các tiếng về khó anh này anh em một chân chú hậu thầy đàn cho cái này mấy thầy này và rồi chú giống dài rồi cho nên anh muốn khẩn lồ mấy thầy bốc anh thu lấy một tắc cho cán chụp xét quý em lâu này hey put lenga hi atong film khur angre khop me tin na tong ngai thla kan wa mi dang vodem na emo khati ten tun anga mi ang ten tun na tong kha nei ve lem lawa ngai thla kan om phian maya kha upianga hi zona zo thiam thin ka ti to ka kha dilit ko rante aron thur chuak nal mai ni dilit ko ran ang chi te le pizo ni te po andiang chu sa khuwa Christian ni thosi in wa se mizo sa khuwa ang chi khan kalpui thunga amaro chu put lenga te nen chona in anglo ani a chan chu ani chu Christian ane isua ring tuan nia put lenga te chuan isua lamani lawa Christian lamani lawa mizo sa khuwa top kha ni maya man laya khuanu han biak thin laya khami hun laya mi kha ani deuh top mai chu wang chuan kaldari ang chu an lem lo amaro chu mizo na chuan
an kalphung chu tlem chu nei nang ve de weti ani mai tu na ran soyang khan chuan kha Israel lam juda sa khwa te ron soya nia ani khop mai an ni ku Christian an ni lo tlang pui zoka keni Iso Krista ring tu in ti te hian Krista ring tu Iso Krista zui tu Christian te hian van ram kai lon van ram kai theina chu isuarin chawani kan ti sia wangin sa khodang te chu van ram kai tura kan ngai lo ani ke ni chuan chuwang chuan engtin tak niang bo kan rit na tang chuan engting en rit na tang biron thlir ve ka shelova engting en van ram an pial ral chung chang te po ngai thak acha kom khop mai ani chuan pathleng in Bible bi ka kan ki le lokanga thu thlung lui kan ti la thu thlung thar nam thu thlung kha lui le thar tin nei ve nei lo ve ke ni chu anh này cho nên tôi chung Christian cho nên Isua nu lệ ở siêu ma thì mấy yang cái tiếng khan chen thế cái yang cái này rồi cho cái tiếng cái chen tổ đông về rồi má na mi khá bồi mi khen mình anh ấy top mày nữa bo anh ấy lệ van tiệt cầu thấy in ring về anh in short trong cái về short trong cái lem lồng cắn lắm lem lồng quá sẽ ta là quay cắn lắm ngay lồng quá sẽ ta là he mi đang ôm in cắn thế lồng quá mà anh ấy sual nó mình sẽ ta nan pu mấy chuyện à mà cái mà này biết thì cắn này cái van tiệt cầu po van chú bát thiên anh à bát thiên này nó ăn tiệt piang thế cả van tiệt cầu anh này mày le kan fia zel mai tu pakhat chu rồi lovina kan ram heti taka min run hi poi kati khop maya he sarkar mo mel jong mo ko kan jong mo ko to ngai pol te koina ma an la met rualin he aya nasa jo ka malak dan hi om se tha katia tin kan ramina ma mo ber nia ka khia chu rin om na le dik na kan lam chia lu tuk hi apoing ka khia hei hi kan ram than mo bo nin ka khia ate bera tanga lian ber theng hian kan ram ma son na tur le kan ram in to del na tur te hian le pathian thu kan ti hi ataka kan rama lang the kan ho the tur chuan rin nom na le dik na hi kan huai tu te tanga te ber theng hian in keng chewi la chu chu tangai poi mo ber ato pan khar thale maya tin ave zong nga tha ka ti le maya kan ve tla na nga ni habi takin dam doi rap thak e maya ole eponi sela he mi chung chang hi kan la clear ho zelanga thil sang sang te kan la en ho zelanga amaro chu thil kan shet tura ka du pakha chu ril ru nget takin keng video te en thri ni la shet zauna le shet belna te mang thri ni la ka ti khop maya lau thon treng trung ang chi te kha ngai lem lo in ka sia ngai nom te takin ngai thaila India is a secular state anti thin kamo India hi sa kho zelen na ramani mi in an sa kho du zong an von theya an du zong an bet theya an du chuan an shil theya puang zar theya chung chon ni pon an ron mang tang kai ni ve mai soi chia te mo ti chiam kha angai lem lo patlingin rin na an du taka herin nan vuana soi chia zoge mo tharum zoge ma chon turil ru ma kanin ne chu lowang chuan ngai nom ti takin clear photila chu a thari mai ka hria epori sela video da nga kai mule don lia